Vawiin hi ni 14 May 2025 a ni a, hei zingah kan han tho thingpui te kan in a, hei kan hnathawk hnathawh kan han tum a mahse ruah a tlak avangin kan la chawl a, hei quarter hi kan missionary Mizoram quarter a ni a hei pindan a ni. Hei hi helai hi kawt lai kawt kai vel a nia ah helai kawt kai vel a nia hei helai vel pawh hi han chei hnum that chak awm khawp mai tinglai vel chei hnum that vel hi maw chak awm a hei puten ah bawng tuthlawh fawng tur. A sui mek a hei ruat tlak avangin kan la thawk hlei thei lo a biakin hi hemi inchung chiah hi a ni a he lam atang hian tiang kan kal phei a an kawt kai hi han chei viau te pawh chak awm khawp mai aw he lampang hi hei gate te a nia tin hei hi vantlang kawng step helaiah hian a chhuk thla a hei kan biakin chhohna kha a ni inchung lai han chei hnum te pawh chak awm khawp mai. Video hmasa kan sawi tak ang khan nimin tlai darli bawr velah Itanagar hmun helai kan ehh quarter hmun hi kan thleng thla a ni a tichuan hei kan hotu ten a leihna hun hma te leh kan hal tur hmun hma te an han en fel nghal a. Hmanraw ngai zat tur te an han chhut a, hei tuna kan hmuh ang hian helai lei rawn tla thin a hi hei kan hnawh phui kan tum ber tur chu a ni ta a ni. Amaherawhchu kan hriat angin ahh khua te in min bum bo rawng avangin kan lung order tur te pawh ah kan duh ang cubic lung kan hmu thei lo va, ah helaia chirawt lung kan tih mai. Ma lung mam then thun mai awm ang ang kha a rawn la tawp mai ro tiin ruahmanna te an han siam a tichuan hna chu tan nghal tun kan han inti a a thenin ahh ruahmanna kan siam ni tlai hian a foundation tur te kan han lai lawk nghal deuh bawk a tichuan. Ahh kan hna tur chu chutiang vel chu a ni tin sawi tak ang khan helai fencing te pawh thlang lampang kawm atang hian fencing te pawh pin chhoh vek kan tum dawn a ni lai chho zawng zawng hi fencing ban chho tur a ni ti hian fencing kan ping chho vek dawn a ni. An bei ngat ngat a ni hei vawiin chu he ti zawng te hi kan la ang e. Hei kan hna pawh sawt viau zel e. E hei ruah sur chung chungin a intlar thap mai a chhungah inchhungah e tlai chhungah khian a then in an awm bawk a khi lai thilah khian chhungah khian an awm bawk a ka hrelo aw. Ni 14 zing chaw kan ei kham a kan han bung nghal malh malh mai a kan lung duh se sam hmu lo mai lo awm ang ang kha rem thiam dan kan zawn a ngai tawh mai sia chuan theih tawp kan han chhuah a inhnuai te khan rem sap sap a kan P M D lama kan chairman leh secretary lam pawh kan mamawh chak khai te. leh thil dang dang mamawh lam thei turin engtik lai pawhin in ready rengin an lo awm a ni an ni pawh an fak awm khawp mai tichuan hna kan han thawk a cement work cement chawk lam pawhin an chawk a kan hah tlang hlawm hle mai a tumah awm thu hle hle awm hle hle hman kan awm lo khua rawn that zeuh chang awm ve leh then mahse a rei lo thei em em a ni. Mizoram te building veilam sirah hian gate motor luh theihna leng turin motor pakhat vel park theih turin siam tum a sum neih ang angin helai motor parking tur deuh kan han zut mam bawk a ni helai chho lai vel hi eh pu sanga nen kan han tiah lung te kan han chhu dip a ni. Unaupa hmaah a ni kan welder a ni a unaupa Johnny-a te unaupa Mahriata te ah unaupa Muante te ho te nen fencing lampang an in lo buaipui a helai eh Itanagar kan missionary fencing hi an ni kut chhuak hi a ni tihian an ni pawh an fak awm khawp mai chhum lo chat lovin bazar pawh bazar hman lovin. An hna an buai thei em em mai a ni. Tichuan ahh midang cement work te kan zawh tawh hnuah ahh ah bang pin lam fencing pin lam te kan han in pui ang lawp lawp bawk a pute te sarma vunga te te unaupa van te te pawh a chhuak hman lovin ti hian buai leh char char hlawm a ni. Thahnem kan ngai tlang a tumah han leng chhuak hman pawh kan awm lo ah zan lam thlengin ah kan light nen kan thawk a ni. Unau nu Sangte i Khawzawl lam mi Itanagar hmunah hian hnathawkin a lo awm a kan PYD member tha tak mai a ni a ani pawh kan hnathawh hun chhung zawng deuh thaw hian min rawn chenchilh ve a ni. Thla te pawh an han lakpui deuh sap sap hlawm a kan thiante pawhin ah chaw ei pah ten pu dika nen pawh an in post a ah tichuan hei pu James-a a nia ah Arunachal director tuna ka lakpui pi Zorami a ni. Aw hei tunah hian dina roof kan zuk lai a ah a man a to khawp mai helai ah chuan helai a chhak lai mizo mizoram hi awm chhak lai rangva chhe deuh khan thlak dawn a ni hei aw hma te unaupa van te te muan te te mahriata te a chung lamah an lawn a kan zuk lai a unaupa te te nen kan zuk. Tlawm ngai hram a zuk kal turin zuk lei turin ah hnathawh kawr nen kan zuk kal a ni. Ni 15 zirtawp ni tlai dar li vel a ri tawh a fencing chhak lampang kan la hung phui zo si lo a gate nen tihian thahnem kan ngai tlang khawp mai a tuk inrinni zing karah a raw lampang pan kan duh si a sendaih a law lamah hman kan han tum a ni. Thawk nasa mai hma te umm hma hriat te hei vawiin a han tawh hram ka duh si a zan pawh sawi hlei thei loin a thir an la khawi a ni hei gate a ni dawn a helai chhungah hian gate pai deuh hlek an siam a an hah tawh khawp mai kan sawi hmaih theih miah loh tur chu. Ih are he Itanagar hmunah hian unaupa dika kan kalpui kan hnathawh puiin sual ngaihdamna baptisma Lal Isua hmingin Pastor Mavunga kutah a chang a ni kan lawm hle a ni. Ni 17 inrinni zing a ni a kan hnathawh tawh sa te kan han bih kual leh thuak thuak a unaupa hma ten hnathawh zawh loh te an han thawk bawk a thla te kan lak hnuah Zing dar sawm leh chanve ah kan work camp na hmun Itanagar hmun chu ngai tak chungin a law lam panin kan chhuahsan ta a ni.